Huihchhuk Hnahtial Vawiin ngai thatu le thlir tu zung te chibei vek ule South Tuipui Bialtu MLA Pu Jeje Lalpekhlua'n tukin jing kha na Bialtu South Tuipui mi le sa ZMC Falkawn damlo river apiang te lailawkna tur in luah tur a en kuala in hi luah ngal tura thupo chala ni lo ma se an in en hi mun ma remin ZMC nei hlom hle MLA Pu Jeje Lalpekhlua'n chuan tun din hmuna ti fel chu ala om chia lo na a an ti fel thwai don ni in asoya hetiang de ubok hian hun rem chang ma sabera South Tuipui bial mi puitem andor thei turin Hnahthiala po MLA office hon ani tur thu a soibok Pu Jeje Lalpekhlua'n hi bial chung ko sang te tlo chuak turin thotan ni hiam Hnahthial a rompan anga abial atlo zo fel nuwa assembly budget session mang turin aizol apan leang Vawiin chundar som pahnih le minute som velkhan pu MC Biakmuana kumsom nga paruk pilal biak sangi pasal Chanmari Hnahthial Forest Range Office Complex a thingzar thlaka daily a an roi chu thinga tanga tlain a thi pu MC Biakmuana le pulal ring ate hi thingzar thlak turin Forest Department in daily in hlo turin an ruaya nimin lama thing pakhat an thlak zo to a Vawiin lama abak len hui kung an thlak zo tre pa thing ler fit som nga vel atangin atlata ani damdo in panpui ngal ni ma se an chan thei ta lo ani damdo ina thoktu te chuan a bek veilam a so a hi athi pui ni inam ngai pulal Biakmuana ruang hi zan ina lumen ani anga naktuk lama vuiliam ani ang Vawiin khan Chief Minister Pu Lalduhoma chuan a office a Hnahlan Grape Farming and Processing Cooperative Society hruaitute a kawma an hmalakna te a sawipui Chief Minister hian Grape chin chu chhung ko tam tak te zon na poimo ani to awangin in hmalakna te hi ti pui tlina ti len zel a thula wine siam na plan chilian tura ruwa mana siam bek po hi Industries Department kaltlangin chaktakin kan bo zuyanga ti hlotlin nge kan tumang ti im an dil na sarkarin a bo zui tur thu alo shila wine vendors license chungchang po sarkarin chik zoka lo zir tur thu a shil ani Hnahlan Grape Farmer and Processing Cooperative hruaitute hian Pu Lalduhoma hna hian ama awanga dan anga grape wine te zuar le thei amni ti an in hriat thu an shila voina kan ron hmu chan ber che po lom thu soi turin ani ti im Chief Minister an hmu chan an soi ani February thachunga man tu road safety mon sangni somni pali chu Vawiin kha Mizoram State Road Safety Council buat sain Assembly and Executive Conference Hall a Transport Minister Pu Vanlalhlana Chairman Mizoram State Road Safety Council chuan khuallian niin a hawng kumin road safety mon atan hian I him theinan traffic rules te zom thinang che ti chu thupui tan man ani khuallian Transport Minister Pu Vanlalhlana chuan Mizoram State Road Safety Council hmalakna hnuaya Mizoram pu ma lir thei khaltu tele ke a kalte himna tura warzoka inzirtirna le dan hmanga enfiana na sazoka kalpuina tur road safety mon sangni somni pali February thachung o tur hon anita chu lom omati thu asoya road safety mon chu sarkar hmalakna pakhat angle ka man ani chuan a hlotlin don lo thu soin ati hlotling tu ni tum theu turin lir thei khaltu abikin license nei te thopna angen ani mipuite chu road safety mon man tur poimo na she thar le a nun na lutak le sum le pai tam tak lo na chu pumpel ani theinana theitop chwa puya asoma dan sang zom tul te tar langin himna tura dan siam te thataka zom turin acha ngal bok kumin hi road safety mon man tum ni na tur ni in atum khatnan kum sang ni som ni pakhat January tha khan man alo ni to a hemi ma zong hian Road Safety Week man thin ani State Road Safety Council ruam hanangin road safety mon sangni somni pali kaltang hian February ni som pahni atanga som pasari chung hian no tolerance drive kalpui ani dona safety mon chung hian lir thei fitness uluk le zuala emdik zirna in sang road safety plate soirwal PWD kaltanga lir thei accidents hluar na lai chiang takalam tirna siam road safety awareness tam thei angber buat sai media kaltanga in zirtirna siam le poimo dangte kalpui tum ani Vawiin khan aizol klapa Mizoram Horticulture Service Association 1026 General Conference an hmanga Professor Lalni Loma Horticulture Minister chu khuallian ani
Horticulture Minister chuan MHSA member te chu department ma son na tura theito pa an suang to na seng tura cha in kan suang to na te ataka kan bo zui zel chuan kan ramin ma son nge ka be se ni eile bara kan in to del na konga Horticulture Department chu poimo ber te jinga mi kam ni angin kalphung thar sarkar kan ni ange in angai pet pet kal lovin thil dang lam thlem tir tu ni tum thau turin acha a kheibik nei lova mi taimale athok thate beneficiary an thanthin tur thu so in sarkar policy te hloting turin export oriented le result oriented lama an ngai to ane te mang turin acha kan rama mau te po kam nei sa man tangkaya song bol dan ngai to phot chu kam ti masak tur ani ati minister chuan kan en kol kun na thok tu te chu thingtlang mi thil thezau lo jok le in thlahung tak tak te amni angin department officers le thok tu te chu hoi hom taka lo dong song thin turin acha a kun na thok tu te nen in po tlang taka kan thatlan na tura tangrual thin turin le an khai thar te value de jun puya an income ti pundan tur ngai to thin turin acha bok ani Pu ZK Dong Zwala Chairman Mizoram Infrastructure and Industrial Development Corporation Limited ZITCO chuan Vawiin ngani khan office tharloin office pathian hne Hnahlan na hun man ani ZITCO Chairman thar Pu ZK Dong Zwala chuan thuoi hi mal som na ni a thorim na hi lotlin na ni ZITCO hian maba kan nga hle maya kan ram sum le pai din mun siam thatur le he corporation choi kang tur hian thei top kan chhuah don ani pathian le mi puizara ZPM in sarkar na kan lo siam ta a kan lo au pui fo thin kalpung thar mi pui sarkar din turin kan ho tu ten ma an la char chara kan ho tu te hi kan rin ngam angaya kan trong trai pui na po kan share jeng apoi mo don ani kan policy tamjok hi he corporation mang hian ati hlo thlin thei ti kan ria a thei top kan chhuah dona sarkar leiba siambil tu ni lovin sarkar leiba rul pui tu ni turin rim takin kan thok don ani ativok Mizoram Sarkarin MIFCO Chairman na arwat pulal thazwal rawih chuan Vawiin ngani khan office tharloin office pathian hne Hnahlan na hun man ani MIFCO Chairman thar pulal thazwal rawih chuan mipui sarkara party bill alang thei to lova heram mamo in to del na tur hi kan ril rual lian ber ani food processing le entrepreneurship lam hi ka tuipui thina manrua le mamo an nei lo thin awanga harsat na mitam takin an tok mek ti ka hria heng mi tan hian kan ding dona na thok tu le lo nei tu te lo in ring ula in din chhuah na turin thei top kan chhuah dona kam ti to thin le la ti ngai lo thil nen bul kan tan thar don ani ati MIFCO Chairman thar office wa le hlan in khom hi pu zo sang zwala General Manager chuan akai hruaya Reverend Chongming lian chuan hun ser le office lam na hun hi mangim General Manager chuan kalphung thar mipui sarkara MIFCO in ma tharlak tur tam tak an nei thu te machop an nei sa po ti hlotlin tur tam tak om thu le chairman thar hnuaya be seina sang tak an nei thu asoi Mizo National Front General Headquarters chuan thuchhuah siamin ZPM sarkarin sum en kol dan chungchanga sarkar masa sum en kol thiam lo em a an pu na chu an mani nge in sum an en kol hne lo zia an pholang chiang tameka MNF chuan angai ani anti thuchhuah chuan December sangni somni pathum chunhulam ni som panga chung khan emergency pek chhuah tul tak tak bak regular payment chu state finance lamin treasury te anti top tir veka hemi chungchang soi chuak tu pulal chan damaral te MLA leader of opposition chu thudik lo soi anghiala pu ania puchan te hian thudik asoi nge ani sarkar masa finance minister chu ZPM party hian sum en kol thiam lo le ti thadu lo anghiala an pu thina MNF sarkar laya treasury in sum pek chhuah a control zeu thin kha treasury khar ti in an lo au khum cham chi to a sum en kol thiam tura in soi ZPM sarkar chuan an ron tong ve ta a an tong kam chi ang chi an chunga thlata chu an ma ni ngum khak mulo ang mai treasury khar ani lo ti in an ron tang kho le ta ani heng an sum en kola har sanna an to
chu thubuai lo tur le an har sat awanga open market boring atanga vice bel se somriat an puki soimoi tum lovin sum enkol an thiam lova in ngai se MNF chuan adua treasury thoktu te hmanga in soitiam tum chen to lo turin an phut tlat ani an tibok mipui momo electric current pek chhuale mandan chungchanga an hnuai tarlan ang hian power and electricity department chuan shia tirna lengin na siam tunlain power supply khailak a om zau zau thina kumin thlasiki kumdang zong ain anat awangin mipui ten hitar le thil dang te kan hmangna sa a kan electric line le transformer in a zo lo thina veng then khata in en chok angai thina ni PNE department chuan heng a om to lo na tur hian thei topin an hnuai tarlan ang hian ma alamek ani pakhatna phai tanga power supply kan hmuna pakhat luangmual substation incoming line a hian megawatt somsari pelphal ani ngai lo awangin thlasika peak load line load shedding in en chok angai thina power tamzo ka lak lu ani theina turin conductor lian zo ka thlak mek ani tlang nuam substation a transformer lian overload awanga load shedding ngai thin ti topnan transformer lian dang da bel mek ani a chonpui substation a transformer lian overload chok turin maumua substation atangin transformer then khate chom then tum ani bok heng hnati January thachungin tho zo ani ang panhina mun tam taka electric hrui atam ber conductor kan laman chu hrui duma thlak vek tum ani a hemi rual hian hrui service connection where LPS zone le internet cable kalfel lo zongzong te siam rem tum ani a tin kam distribution box kang thin te po design thar siamin leifel to ani a heng thak chung hi hun engemaw chen chu power khailak ala om zel don ani hundang zong ain thlasik chung bi khyam power in ren chem le zwal turin mipui te kan nge na mason na tur na tho awanga power khailak om thina mipui te hria thiam na power and electricity department chuan angen tak meu ani nizan zan lai dar som pani pelchet khan loi puveng aizola bolero pick up chuan loi puveng presbyterian ko than biak in hnuai chu su in motor hi aleta wanei thlak takin thi le hliam an omlo kongpuya motor hi a in khamani motor ache swalani ti an shat velea abul hnaya mi te tlan khom ngalin khutlang hruaitute po an thleng rang hle motor hian dor bungro aphurna sa hlea chumi kara chuan zu case thanem tak mu ani loi puveng wai me president pu HL shat pu ya chuan motor khaltu hi silchar mi mujadu le azuitu nipran ani thu soin rang takin police an bia a tuna chuan motor khaltu le azuitu chu police in an lak to thu asoi driver te hian an kalna tur kong an hai thu an soi ve bok loi pu khotlang mi puiten bungrua hi thiarin motor chu an hnuk sona bungrua hi fel fai takaremin tuna chuan motor dang akal tlang le thei to ni in thudon ani katizong kha Huihchhuk Hnahtial Vawiin an ngai thlak thei te chu ni a ngai thla tu zong te mong tha vek ule